Pawiral leh Hmuntlang khaw tlangvalte chuan an hotute pahnih fuihna chu an chet chak phah hle a. Tuna dartuak rikna lai hi an chak mai a, luite hnar hrulah hian a ni a. Helai ngei hi an pawh chho thuai a. Mahse helai an han luh hnua ramchang bawm hling sei pui pui leh hruizik kar vela an che ta hi an muang ta lo thei lo va. Helai bial hi khawkhat thut bial tiat vela zavin hniam tak takah kun chungin an hual chho thei ta ngei a. Mahse hetia hling leh hruizik hmun karah an tawlh hriau hriau lai hian Chalhnawka thing zum tawn ngei kha a rawn thlawk thla leh ta zawk a. He a rawn thawh lehna lai hi thingzung thlar lian tak tak phen atangin a ni a, helai thingzung kar hi pawi rual te hian an sai chilh zui mawlh mawlh hlawm a. Mahse Chalhnawka hian hnung lamah thingzung thlar phen si ah hian a tawlh sawn san leh daih tawh tih an hre lo chiang hle a, a mi rawn vawm pa lah a tawmna hnuai khuar chhungah a lum lut tawp tawh bawk a. Chalhnawka tawmna lai thingzung thlarah an thalfang te hi a bur fer fur ta mai a. An kah lai hian khuai leh mang tawka te lahin an lo fuiin an lo thlir kual nasa mai a. Mahse an thalfang te an la thlah zui mawlh mawlh lai hian an chhak lam deuhah dar tuak tum thawm an hre leh a. Hetah meuh zawng mang tawka thinrim hi a au ta kuk kuk a. Mangtawka hian an tawmna an kah chilh nasat nen a lo insawn leh hman daih hi a thinrim phah hle a ni ber a. Khuai lain an naute chu vin tuar pah chuan ka ti hlek hlek te zawngin ral inbawhna ngai nang maw? Rang takin um chho thuai ula, a tlakna laiah khian kah chilh ta che u le tiin a rawn fuih pawrh leh ta a. He an hotute thupek khauh tak avang hian hlinghmun kar leh hruizik hling karah te hian kun leh fimkhur takin an lut chho leh ta sap sap a. Mahse hetia hling rah hlau tak leh hruizik hling vela intai hliam palh hlau taka an tawlh leh lai tak hian Kharo keimah Hrumcheva Lusei mihrang val ka rawn thawk e tia au thawm an hre ta thut mai a. Hrumcheva rawn dut chhuak phei hi a hrulah Lusei keitein a rawn thlawp zui zat a. Anni pahnih rawn tlan chhuak ta hian hling leh hruizik hling te hi rah an hlau ve lo nge ni? Chak taka tlanin marlawi taka anni ho inzar pharh mek te chu an rawn pawng sah phei ta hmiah hmiah mai a. Hetah meuh zawng pawi rual leh hmun tlang tlangval te hlau tlan darh nghal hak hian hling te hi an rap nasain an intai thi ta sawk sawk ta mai a. Heti an tlan che lai hi Hrumcheva leh Zakula te lahin an rawn sat lum tawl tawl ta mai a. Heti khawpa an rawn che thei mai hi Mangtawka leh Khuai te lahin au chungin lo hmachhawn an tum hle a. Mahse anni pahnih hian hling te hi an rap ve ngai lo emaw tih tur khawpa an rawn duk chak avang hian anni Khuai te pahnih hi an tawlh let lo thei ta lova. Thalfang an lo thlah te lah naute tlan darh mek taksa te chuan a bur thawih thawih ta mai a. An naute hi an tlan buaina lamah an kah palh nasat avangin an inhnuk dawk lo thei tawh lo va. He an ralrel hian Hrumcheva te ho fin zialah a ti lang hle a. Chalhnawka hian a dar tuak hmanga helai a thlem luh hnuah Hrumcheva leh Zakula te hian a thawhkhatna hi an rawn hlen tlat a ni. Hrumcheva chuan a awm bawr vela a ral thah te thisen a kai zuih te chu a han huih pawk a. Chutah Zakula chu rum deuh ula melh pah chuan tunah zawng kan tlan kawng kha kan hlatsan ta riau ve ka ti. Hmun dangah hi zawng kan tan tlan kual a rem ta bik dawn lo va. Helai lah an rawn hnaih mai ngam tawh dawn loh avangin chhuah lawi lamah kan herh a ngai ta awm e. Kan nava chuan a lo chan khan a sawn leh khiau tawh ka ring a. Chu lama an tawlh luh hun chu i nghak det teh ang khai, a han ti sup a. Zakula meng fim kak chuan Hrumcheva chu a han thlek thuai a. Anni pahnih tlan kawng hi hual lawk a ni tih leh an tlan kawngah hian an lo hual lawk sa ngei ling leh hnawk zual a awm mang lohna a ni tih lah ral ho te khan an hre hman der lo va. Khang avang te khan hling rap ve miah lova an rawn lim chhuak phut mai kha mak hi an ti em em mai a. Anni Hrumcheva leh Zakula te hian hling hmun kara thingtu luang inkhang leh pialtlep hmun lai hlir an rawn zawh tih lam reng reng hi an hre lo tawp a ni ber a. Tunah lah anni pahnih hi chhuahkhan lamah ko sang tak hnuai thingzung lawr tuam karah an zuang lut leh then tawh a. Chalhnawka lah an ral rel lawk ang ngeiin chhuahkhan rem set sawt a. Tuna ral ho an um liamna lamah ngei a lo awm tawh ang tih hi an rin dan a ni a. Chalhnawka hian a dar tuak hmanga ral ho a thlem kal ta hi an ti fuh hle tih lah an hre tawh a. Mahse tunah chuan an thah leh tak nual bakah hliam kal hlei thei lo an awm ta nual hi che dan thlak a ngaih phah dawn ta a. Hei erawh an ral rel lawk ang zelin a la kal a. Chhuah liamah hian ruam duk thla ruih a. Tuna an awm mekna atanga thuk thim thla ruihah hian inbeihna rorum tak hi an hmachhawn leh dawn ta a ni. Hrumcheva dak chhuak zeuh chuan ral hote thawm chu a han ngaichang leh khiau a. Heti a beng tha zet a chhit khiau lai hian a beisei lamah ngei an hnuai ruam duk thuk takah chuan thingtang rah tliak thawm leh mihring tlan khap khap thawm a zuk hre leh ta chat a. Chu veleh Zakula chu thlek zauh pah chuan Khaile, kan nava chuan a lo chan khan a rem fel tawh turah ka ngai a. A dar tuak tum thawm hi zawng ral ho te hian an hlau tlat tawh ang tih lah a hai ta awm lo ve. Rang taka kan tlak luh a ngai a, an ni leh keini hi kan la intam hleih deuh avangin kan fimkhur erawh a ngai e tih leh thingzung sur nghuau ke va vah chhuah chu a rual ta a. Ruam an pan thlak lai hian Zakula thaza hi a pe tek kawi leh zauh thin a. Zakula hian an ral thim thla ruih hi an inbeih lehna tur a ni tih a chiang tawh bawk nen, ruam dum hmunah khu zawng kan chetna hi kan thual mam thei tawh ngei ang le tiin a han phun ta sap a. Reilotea an tum hmun ngei, a hma atang tawha hual luh an tum ngat ngatna lai ruam ngei chu an lut thla ta ngei a. Helai ruam hi mual inpharh dur anga awm. Hmun tam zawk lah dum hmun hnawng tak a nih avangin a biru hle tih lah a hriat sa hle a. Helai lei hnawng nal deuh per purna hmun hi a hnuai lah a thelh em em a. Thing lian tak tak te hi hlam hnih hlam thum dan vel lek lek ah a ding khep khup e tih bak chu a karah te hian thing ṭiak ṭawi kawng chen lek lek a sang bit ang reng taka a ṭo khawm nualna hmun a ni a. Leite lah hnah thil tla tawih leh chirh dum, inchiah kawi deuh zek zuk, inchap deuh zuihna a ni deuh vek a. Heng lei chiah hnawngtu luite luang darh lah kum tluan a kang ngai lo a ni a. Heng chirh te hi hmun thenkhatah te phei chuan kawng thleng thlenga thuk te a ni hlawm a. An hun lai angah hi zawng lusei ho te hian an ram chin hi an dai darh hneh loh em avangin hetiang chirh dum leh dum hmun hi ruam tam takah a awm a ni. Zakula chuan ruam hmun zau zet tawn tirh hmar hret a, ral hote hniak hnu chu a han bih zui thuai a. Heng laia an hniak hnuah te hi chuan thisen far lah a tam hle a. Anmahni thawm tak erawh a reh rih hle a. Heti an luh hlawtah an reh ta diakah hian anni ho hian lo chan khan an rem fel ta niin an hria a. Mahse Hrumcheva leh a naute pahnih hian um luh duhna khan an lo nei lawk vek hi an finzia hriltu a ni a. Hmuntlang khaw lam kal pahnihte an zuina kawngah khan helai ruam hi an lo chian hman vek tawh a. Tunah lah tiang hian helaiah ngei hian an khalh lut nalh leh ta hle a. Helai hmunah ngei hian Hrumcheva lahin an chet tawpna tur hi mawi taka hlen hi a tum hle a ni. An hnuhma te chu an kal zawn an chiang ta bawk nen pasaltha pahnihte chu an inthen ta phawk a. Heti an inthen ta hian chhim leh hmar an pan ding nalh ve ve a. Hetia ruam dai hrul huala leh luh an tumna kawngah hian an kal chak nghal hle a. Zakula hian hmar lawia ruam hrul thla zar zar hi a pan laiin Hrumcheva hian chhim hrul a zawh par par thung a. Reilotea ruam lai thim zual zet chu an lut ta ngei a. Helai an thlen hnu hian Hrumcheva hian chang a han tum ta rai a. Chu veleh ruam chhuah lam ralah chuan Chalhnawka ngei chu a rawn duk chhuak ta phut a. Chalhnawka hian a taksa pumah dum dum deuh zul mai hi a inchulh chhuah vek avangin a han tlan kual per per mai hi hmuh chian lah a har thei hial a. Chalhnawka hian ruam lai lam ngei Ralhote tumkhawmna zawn thingzung thlar tin ṭhiak ṭhuakna lai ngei hi a pan chat a. Reilotea chhim leh hmar aṭangin helai pan hian Hrumcheva leh Zakula te pawh an rawn tlan lut ta bawk a. Heti anni an rawn tlan thlen ve ṭep tawh lai hian Chalhnawka chuan thingṭiak ṭawi ṭokhawmna laiah a len zawng pawh hlam tiat dawn lai a ṭo bial buk luiah chuan a han khawh lut zawk a. Hetia helai thingṭiak buk laih kara a luh zauh pah hian a thingzum tawn chu a han thlawh chhuak leh ta zawk a. Chu veleh amah lo hmu chiang mang lova lo phawk nghal hra ral ho te chu an au leh ta teng tung a. Chalhnawka thingzum tawn vawm luh tak hian an zinga pakhat chu a tai bawr a, a thil chiang hle a. Heti an tawmna lai ngei hmun biru tak anga an ngaih lai rawn bitum chata rawn thawk leh hi kuai leh mang tawka te hian mak an ti leh ta em em mai a. An tawmna lai bial hi a biru hle a an hriat teh nen an ni hovin an rawn tin zawn fu leh ta chat hi zawng a pawi dawn ta tih lah an hre nghal vek a. Hetih lai hian an tawmna piah pen 30 vel a hla a, thingbul pakhat bela tawm an naute lah an rak ta thawt thawt mai a. Heng hote thawm a la rin hle lai hian chhim lam epa thingbul pheng kar bela tawm te lah an rawn rakin an na tuar thawm a rawn chhuak leh ta rawng rawng mai a. Hetah meuh zawng keimah pawi pasal tha tunge min hmachhawn ngam cheu ni? Heti a ruk a rala inbei a, inveh lo hian hmun leh hmunah i han intawk teh ang u khai, tih leh tlan chhuah pah a an naute ho tawmna hmun hrang hrang bih kual chu Mangtawka chuan a rual ta a. A hnungah thal ngul kuai sa chungin Khuaia pawhin a rawn zui thuai a. Mahse Khuaia a rawn tlan chhuak inhro sa pah tuar tuar lai hi a hnung lamah pawh let nawlh ang maiin a thal ta thuai mai a. Khuaia hi thingṭiak ṭo buk luih karah ri suau khawpa chiangin a hnung zawngin a leng lut nawlh a. Hetah a tluk luhna karah hian amah rawn zuan thuttu hian a rek ri nghal bawrh bawrh mai a. Hetih lai hian mang ṭawka erawhin a naute ho chu a khawm zawnga ṭan la tur leh hmar lamah tawlh hret turin a la au nasa mai a. Anni hi chu a naute hian an rawn khuapui hman avangin thal nen mi 30 tha lam hret te hian ṭan hmun an khawh thei ta hram a. Mahse hetia ṭan hmun ṭha zawk la a an inhawr khawm lai hi Chalhnawka ngei chuan an sir a tlak lam aṭangin a rawn veh hnai tawh hle a. Anni ral hote lah hian khawi lam nge kah tur tih lah thawm reh duk avang hian an hre tawh der lo. Zakula chuan a mi reh beh reng khuaia chu thingṭiak buk luai karah chuan a nghawng zaisak tumin a bei nasa hle a. Mahse khuaia hian a keuh let ve thut avangin an inlehthal ta ṭiang ṭiang mai a. Heti an inlehthal tawp tawp lai hian anni pahnih hian an chem ve velah pawh phawi an tum nasa dun ṭhin hle a. Mahse an ṭanhmun lei nal pul avang hian an duh anga rangin hriam an phawi thei ta lo ve ve a. Khuaia hian thih thapui nen rak leh ruai ruai thin chungin a bei let ngat ngat a. Mahse Lusei Keite na nana zawngin rem a hre deuh nge ni, keimah Lusei Keite kawng i lo dal vei maw? tih leh rang zet maia keuh thuai pah a, amah chu tawlhsawn a rual ta zauh mai a. Hetia thingbul pakhat tlawh zauh pah a inleng pial zauh hian rang takin a chem chu a phawi dawk nghal zawk a. Sawi tak angin an inkeuhna lai hi chirh dum hmun nal tak a nih avangin din lah a din chhuah hleih theih lo va, hei hi Zakula hian remchangah a hmang thiam hle a. Thawk leh khatah khuaia hi a keuh let thut lai khan leia thal reng chung hian a intlawh tawlh ta daih mai a. Hetia a intlawh tawlh san hnu hian khuaia ngaihtuahna fim tawh mang lo hian din chhuah tumin a han innem kang nghal uai uai a. Hetih lai hian Zakula erawh indin chhuah a tlengsual palh hi a hlauhawm tih hriain a chem lek tle var chung hian dum nalah hian ṭhingṭhin a rawn tawlh ta zawk a. Hei meuh zawng khuaia ding chhuak chiah tawlh thluk hlau phar fuat fuat lai hian a hlauhawm zia a lo hre nghal chat a. Mahse ṭhingṭhi chunga Zakula rawn inperh tawlh phei thuak lai lo dang tur hi chuan a tan khua a tlai ta tlat mai a. Zakula hian a ding hlei thei lo phar fuat fuat lai dul zawnah hian a rawn vai chiau ta thawt a, khawi a tlu nghal dawp hi a inleng tawlh nghal bat bat ta mai a. Zakula lain hetia a inleng tal buai lai hi a la rawn sat zui leh sawk sawk a, hetah meuh zawng che hman hlek lovin khuaia hian a thlarau a thlah chu a ni ta mai a. Hetih lai hian Hrumcheva leh Chalhnawka te pawhin midangte chu an lo nuai chilh ve leh tan mek tawh a. He an thawm hria hian tlu deuh nawk nawk chungin Zakula chu a han tho chhuak thuai a. Zakula hian hmar lam a pan zui thuai a. Reilotea an ni ho lo in ep leh mek tawhna lai ngei hi a zuk pawh ta a ni. Chalhnawka chuan chhim lam hretah rawn hnai ve leh chiah Hrumcheva chu a lo hmu nghal chat a. Hrumcheva hian ral hote tawmna laia Chalhnawka a tlan lut leh chiah lai hi a rawn hmu chiang hle a. A heti takah hi chuan Chalhnawka tlan lut chiah thlawp tur hian a rawn zuang lut zui nghal zat a. Pawi ral hote hian an tawm hmun thing kar a zungte lah inphan ṭuak khawpa kal riak ruak karah te hian inhrosa chungin an lo ep let nasa hle a. Heti an lo ep pah hian thalfang te lah an thlah uar hle a. Mahse Chalhnawka thawm an hriat tawpna zawn hlir a thal an thlah lai hian Chalhnawka hian thlang lamah a rawn tlan pel ta thuak mai a. Chalhnawka rawn thawk hian a milu lak chem lah an tai bawr zawn velah an lo kun kual mekna hrulah hian a rawn lek tle chho vur ta mai a. Hetia a chem a rawn tai phei pah ta hi a tlan chak em avangin tute tan mah lo kah hman ngaihna lah a awm der tawh lo va. Chalhnawka hian pawi hrumzial pahnih ngawt chu thal tawp khawp a nain a rawn tai phei a. Anni pahnih bakah hian chhuah lam hreta kun mek hmuntlang khaw tlangval pakhat lu chhip chu a lu ruh lang var phei kawk khawp a nain a tai tel thawt mai bawk a. Hrumcheva la inchhim lam atangin an chak mai thingbul karah zuan luh thuak pahin thingtuai fei a rawn khawh leu thla puat mai a. Hrumcheva hian mang ṭuka bul chhia tawm pawi ral pakhat chu a nghawngah a khawh fuh chiang hle a. Heta meuh hi zawng anni ho hian an chan lohna lam zela rawn thawk mi hlauhawm pathum te hi an ngam loh zia an hre chiang ta hle a. Zakula rawn thleng phei thuak lah chuan a mi thah khuaia thal fang a chhuhsak te hmang ngei chuan pakhat chu a rawn kap thal leh hman reng tawh bawk a. Hetia ṭum khat an rawn chet nat hle hnu hian an reh zui leh hmiah mai a. Heti an reh lai hian naute u mar lamah tlan chhuak thuai tawh u khai. Khawi lamah nge ni khuailah a tlak luh tak ni tih reng ka hre ta lo ve tih leh ring fe fe a khuaia ava hawi kual chu a rual ta ruai a. Hetih lai hian a naute ho pawh a thupek ang hian hmar lawi lamah tuna an tawm mekna atanga hmun hniam thla lam zawkah hian an tawlh thla nghal hak a. Mahse heti an tlan chhuak ta hram hi an tan vanduaina lian tak a rawn ni leh dawn ta niin a lang ta a ni. A naute tlan chhuak thla huk um a, mang tawka liam vut chuan thingbung lian zet mai a pal ta thuai mai a. He thingbung a han pal ve leh hian a ler lam rawn intheh vir leh nawlh hian a ngal char a, a rawn hem ri chang ta fawk mai a. A han thaw bai uih lai chuan chu thingbung rawn khawh lut hman tlat tu Chalhnawka ngei chu a rawn lang zui zat a. Hetih lai hian kha rawh maw, keimah Lusei mi hrang val ka ni ngai e, tia au chungin Hrumcheva leh Zakula te chuan hmar lama tlan pil thuak ral ho te chu a sir tawn tawn ah an lo zuk um leh hman reng tawh a. Chalhnawka lain a mi duh ngei pawi pasaltha mang tuka chu a kal hel pep pep tawh mai a. Mangtawka hian amah ngei a han hmuh meuh hnua Chalhnawka lo lian lutuk leh a mitmeng rum lutuk tak hi a hlau ru ta hle a. Chalhnawka hi amah tak a la hmu ve lo na chungin a chet thawh tawh dan chanchin te hian a rorum dan tur hi a ngaihtuah tir fo tawh thin a. Mahse tunah a tak ngeiin a hmaichhan ngeia amah rawn chauva a tlan tur lah thingbunga rawn khawh buaitu Chalhnawka hi a lo na mai lo a ti ta hle mai a. Mahse a hma loh theih lovin inmal beihna hun a rawn inchhawp chhuak tawh a, he hun hi bawhkan tur chuan insiam rem lehna tur hun lah a awm tawh der lo a ni. Pawi pasal tha Mang Tawka chuan an awm mekna hmar lama na tuar rak rawih rawih thin thawm chu a hre chiang hle a, heng thawmte hi tute thawm nge tih lah a hai miah lo. Amah ber lah a naute zukpuia Fina zuk thlawp tur hian hun chhe te pawh pek a ni tawh lo va, he lamah hian a tlan a nih vaih zawngin a hmaa dingkun dah reng Chalhnawka hian a that awlsam hle tawh ang. Reilotea a inngaihtuah harh vut a, chutah a hmel en mai pawhin a la nau deuh e tih hai rual loh khawp a la nau Chalhnawka chu vozam a duh ta a. Chutah a chem lek tle vur chung chuan a han rum thaih ta dut dut a. Hetia a han rum khum dut dut pah hian, Kei hi min la hre chiang tawk lo a ni e, Nava. Kan hnam pasal tha i thah tawh teh ang mai turah khan min ngai a ni awm a. Hei meuh zawng i ral rel tawh a zawnga i tihsual lian ber lah a ni ngei ang le. Kei pawi hnam pasal tha Tawk Lukhaia hian ral lu lah sawm ka khai tawh a. Ka chemin a tin zawn tawh, sa leh ral ka hlah lah tun va hre ngai suh khai, tih leh sah thut tum ni awm taka inlek phek chu a han rual a. Chu veleh Chalhnawka chuan chi ai lo zetin a rawn nuih khum sak a. Pawi hrum zial te laka tlawmna ni la hmu ngai lo, Chalhnawka hma i ding tih hi hre teh khai, Tih leh rang zeta vir thut pah a rawn sah chu a rual ta mai a. Heti a rin loh zeta ngam sak maia a rawn che hmasa ta ah hian Mangtawka hi a tawlh hman lo teuh hle a. Mangtawka hi zawng a pasal thatna chu sawi loh, a hmel che zet ringawt pawh hian a mi beih tur te ah hlauhna a siam sak fo thin avangin Chalhnawka hi a vo zam a ring hle a nih kha. Mahse Chalhnawka rawn che tain a chem a rawn vai khawh zawk a lo dan hram hnu pawh hian Chalhnawka hi a lo rawn che zawm zui ta biaih biaih mai a. Hetia thapui thlah zui duh hlek lova a rawn nawr ta ngatah hian Mangtawka hi inveng reng rengin a buai chu a ni ta mai a. Chalhnawka hi a chet ran leh a kut thlak lah a nat em avangin Mangtawka hian chet vena hun lah a hmu hlei thei reng reng lo mai a. Mahse a han tawlh fe hnu hian thingtuai mal rual dawn kung helin chhim lamah a pe tek hla thei ta hram a. Hetia hmun him zawkah a han insaseng hram hnu hian au tuar tuar chungin a rawn bei let ve leh thuai a. Mahse Chalhnawka hian a lu thawi thuakin a lo vai letin nalh fe fein a chem rawn vai te hi a lo dang ta zung zung mai a. Tum khat erawh Chalhnawka tawlh zauh hian dum nal lai a dai fuh ta hlauh va. Heta a han tawlh pai deuh dawr lai hi kha maw ka tih reng kha maw Nava? Tih leh a hnung dar pheng veilam rawn thawi thi thawt khawpa rawn sah chu a rual ta a. Chauhnawka tawlh thlu tep lo kun lai a rawn sat thawi ta hi a lawm hle nge ni? A lei chhuah zuk zuk chung leh then thu chunga tawlh let a rual ta vut a. Mahse Chauhnawka rawn tho chhuak ding mar leh chiah hian a rawn zuan hman leh ta tho mai a. Hetah meuh hi zawng a hnung chiah lungtum pakhat Luseipa thul tiat laia lian lo bawk vung chungah Mangtawka hi mawng sawh dut khawpa chiangin a thu awp ta sut mai a. Heti a han thu hniam ta zuk hi Chalhnawka hian a lu zawnah a pawi hrum zial leng chhuak nawlh khawpa chiangin a rawn vai tlang ta zawk mai a. Mahse Chalhnawka hian a lo vai sang ve hret nge ni, Mangtawka kun zuk hian a lu a chan ta lo mial a. Heti ni lo hian a lu hi lo tun ngat sela zawng Mangtuka lu hi a thlawk chhuak chiang hle ang le. A zuk thut dutna lungpui chu hnung lamah tawlh liam vut pahin Mangtuka chu a rawn ding chhuak leh thuai a. Mahse a beisei loh zetin Chalhnawka hian a zuk insawhna lungpui hi hel ta lo chuan a rawn zuan khum phei ta mai a. Heti a rawn zuang phei ta hian lung hi rawn intlawh pirh nan a rawn hmang ta leh nghal a. Heti a tha tawpa lungpui a zuan kan hnua a panga a rawn intlawh per zui ta mai hian an chem inkhak ri thawt khawp a chiangin mang tawka lo tawlh leh chiah chu a rawn sah chilh ta thuai mai a. He a kut rawn thlak hi a na hle bawk nen mang tawka hi a pai phei ta chuan chuan a. Hetia thingṭia kar te su che phei luih luih khawpa a pai phei dawr dawr lai hi Chalhnawka hian hnuai lamah kun chunga a rawn tlan chak phei ta hle hian a rawn nang leh ta nge nge a. A thawh hmasaknaah Chalhnawka chem rawn thlawkna tak kha a lo dan hman ve nen thingṭiak hnah kar hnuai lam aṭanga Chalhnawka rawn lawr ta zawk hian Mangṭawka ding leh hram hi a rawn vawrh kang ta nawlh mai a. Hetia hnuai lam atanga a rawn vawrh lawp lai hian patling ban pila sangah Mangtawka hi ṭe ṭhawt chungin a invawrh kang chho ta lawp mai a. A rawn tla thla leh lam lah Chalhnawka inher leh thut hian thisen per chuai khawpa nain a lo vai leh ta zawk a. Heta a lo vai hnua leia Mangtawka tla thum dawp hi a tal khur ta chur chur mai a. Mangtawka hian a khel vei lam ruh lang filh chho vek khawpa na a, a hliam tawrh hi na a ti hle a. Che leh tur chuan tha lah a nei tawh der lo va. Hetih lai hian a hnung zang thi zui chungin Chalhnawka hian a rawn din chilh zui teu mai a. Mahse Mangtawkana tuar hian a chil phuan te hial a thlauh bawrh bawrh tawh avangin Chalhnawka hian a chem la lek reng lai pawh a thlah dul ta hret a. Chutah hniam zeta zuk kunin hei hi a tawpna a la ni mai lo tih hi hre rawh khai. Pawihote hian Lusei pasal tha te in tawng kawlh tawh a. Hei hian a tawpna atan pawi lal thisen ngei, Lalmang Lura leh Lalcheuphunga te thisen chu a phut chhuak ngei ang le, tih leh a hrawka chem chuk tuah chu a rual ta a. Hetia thihna meuh a han tawk tur hi Mangtawka meuh pawh hian a hlau ta hle nge ni? A pasal that rorumna tak te chu a thlawk bo zo tawh a, a hmai te lah thisen a nei tawh lo a nia nge tih turin a dang var sawp sawp tawh mai a. Heti khawpa a zam tawh lai hian hei hi min han chhang teh khai. Lusei lal pathum te kha khawi lamah nge ni in han dah bo tak chu ni? Tiin Chalhnawka chuan a rawn dawp leh ta a. Mangtawka chuan Chalhnawka hian a that dawn tho tih hria hian a han inti luhlul hram a. He thu hi a sawi zawngin an lalte pawi hial chu a sawi dawn a, a inngai ve riau mai a. Mahse Chalhnawka zawng a hun a zira chet thiam a nihna hian a ngaihtuahna a rawn luah leh thut a. Hetah chiah hian ka zawhna che chu i la han zep ta dah dawn nge ni? Heti hian ka han ti dawn che. Tih leh a ngal ruh ding lam chu a chem bil lama khawnsak chu a rual ta mai a. Mangtawka chuan a ngal ruh tliak nghal hnawp chu na a ti hle tih hriat takin a rak chuai zui rawih rawih mai a. Hetih lai hian a lehlam lah khawn tliah sak leh mai tumin Chalhnawka chuan a tin leh nghut tawh mai a. Chutah meuh zawng Lusei lal pathum an man tak te an dahna te chu rak nawk nawk chungin Mangtawka chuan a sawi ta hram a. He a thusawi avang hian Chalhnawka lah a thin so bulh chu a tang zui ut ta mai a. Hetia ṭiau chak lam daih a, a nihna takah chuan Pawihnamte ram chin pilril tawpah Luseila te an lo hruai daih hi a pawizia lah Chalhnawka hian a hre nghal vek a. Helai ṭiau chak tawp thleng tur hi chuan an beih fe lah a ngai dawn ta tih hi a hre chiang hle a. Heng a ngaihtuahna avang te hian Mangṭawka chu a haw zual ta hle mai a. Heta a thinrim rawn so zual leh ta phut hian dim lo zetin Mangṭawka nghawng chu a zai ri zui ta bawrh bawrh a. Mangṭawka a thah hnu hian a beng lah hleh sakin a han ding chhuak leh hian thawk a han la halh halh a. Chu mi hnuah an thlang hmar lama patlingna tuar la au thla leh raih raih thin thawm a hriatna lamah chuan a liam thla ta a ni. Hrumcheva chuan a nghawnga a reh beh reng, pawi pakhat nghawng zai hraih pah chuan Chalhnawka rawn tlan thleng chiah chu a han thlek thuai a. He pawipa lu a khai hran nawlh lai hian nau rual an zat ta chiah a ni awm e, tih sup pahin chu pa a thah leh tak chu a mi thah tawh zatah nau rual zatna a ni ta awm e tih thu chu a rawn sawi zawi sup a. Hetih lai hian an piah lawk atangin Zakula pawh pawi lu tam fe rawn hnung puak phei teuh chungin a rawn lut ve mek a. Zakula hian pawi ral lunga lai hi an lu hrum zial a, hmer khawmin a hnung lamah a hnung zang thla zawng zawnga an thisen luang thla sen ngei nguai khawpin a rawn pu bawr phei luih mai a. Chu meuh zawng Chalhnawka leh Hrumcheva te lawm bawk si, a thil tih danah an nuih za bawk si chu an then ta sak sak mai a. Zakula lah nui tha duh der lo chungin a rawn thleng phei ngat mai a. Chutah a pawi luput khawm te chu leiah chuan a han nghat hnawk a. He mi hnu hian kik var chunga rawn hawi chhuakin tun tum meuh zawng pawi rawta te kan ni ta hawt e ka ti. He hun ngei hi ka suang tuahna ka hlenna a ni miau mai a. Tum khatah pawi nghawng ka zai chhum tam ber tum a nih leh tak avangin an lu te hi ka han khawm ta a ni e. A ti zawi zui sap mai a. Hrumcheva la inpawi hote kara inzep hmun tlang khaw tlangvalte lu pahnih lai a lak tel thu a lo sawi ve thuai a. Chalhnawka la in mihring beng veilam sawm dawn chu a rawn phawrh mawlh mawlh mai bawk a. Heng a beng hleh te zinga pakhat a tengeng lai kak peh hak hi a han khai hrang nalh a. He beng hi Mangtawka beng kha a ni e, a han ti zawi zui sap mai bawk a. Hetah meuh zawng an hliam neuh neuh nei ve te pawh chu hre ta mang lo chuan an darah invuanin an han in enkual dan dan a. Heti an lu lak te in lawmpuia an din thap lai hian Lusei lal pathum te chu pawi ram chak hrul a, hmun pilril takah pawi lal pakhatin a kawl e tiin tawka chuan min hrilh a ni. Chu khua chu Lalhrivuta khua Thlantlang a ni a. He lal hi thlan rawn lal tawrawt tak leh tuna pawi lal tam zawk te pawh thunun vek tu hi a ni awm e, a han ti ta sap a. Chu hming a han hriat ve leh chuan Hrumcheva chu a meng ta kawk kawk a. He pawi hnam chi a zawnga hnam kawlh ber mai thlan rawn lal hming hi a hriat tawh hnu a nih thu lah a rawn sawi ta chat a. Hei mai bakah he lal hi a fin zia te, pawi lal te zingah ngei pawh chhia a kawi fo thu te pawh a sawi ta vek a. He lal hi thi daih tawh a lo ngaih thin thu te pawh a sawi ta nghal a. Heti pah hian Zakula hi a han thlek vut a. Chutah a mitah tak chuan melh zui ran pah chuan kan lal Taikhera hova kan inkawi liam lai khan he lal Hrivuta hian pawi khaw lian fe chu a din daih tawh a ni. Kan lal Taikhera ai pawha kum bih chin tam tawh a ni a. A pasal tha te lah a huaisen zual te chu amah veng turin a khung bo vek thin e an tih chu. He a mize danglam tak hi a hmang tangkai hle thin a ni awm a. A pasal tha te zingah hian rammua tirh chhuah bik lah a neih laiin a mi rinzual pathum te chu englai mahin rammuin a tir chhuak ve ngai lo ve an ti a ni. Heng pasal tha pathum te hi a hmeite nena an fate an ni vek e an ti bawk a. Anni hi mihring tawrawt tak tak an nih bakah salu pawh an ni anga la tam hi pawi hnam zingah an awm lo ve an ti thin a ni. Anni ho hi mihring a zawnga mihring lian ber tia sawi thawm a awm ta hial bawk a. Kei zawngin he lal hi a awm tak tak turah lah ka lo ruat ngai der lo va. Marawh chu hei Mangtawka ngei chuan a sawi leh tak tlat avang hian ka thu hriat te hi a lo dik a nih tak dawn hi le a rawn ti ta a. Khualkai pahnih rawn tlan hlawk hlawk te chuan lal in an rawn pan chat a, an ni hi an rawn hmanhmawh bawk nge ni, an pum chuan thlanin a luan zuih mai a. Khua a tlai lam tawh nen, hetia baklenga rawn tlan lut ta Lusei tlangval phanchang lam tawh te hi tualchai naupang te lain an thlek hrek hrek hlawm a. An ni hian khana ding te lah an rawn insawifiah hnuah an rawn luh theih phah tih lah hai chi a ni lova. Chuti a nih chuan Lal hi biak an duh ngei e tih pawh hai rual a ni lo. Lalhranghlei pawh a zanriah bar kham puar delh rual a lo thu muang sur a. A bulah mualkil te lah an thut ve tiau avangin an titi tui tlang hle a. Anni hian a hma ni hnih liam ta vela chin bia an tirh Valupa ral phawka te thuthlen lah an lo la sawi ho mek a. Val upa te khaw chuan rawn let leh hian pawi ho te chu an hla lova an rin thu te, khaw thenkhat te chu pawi ho te chuan an run tawh hial a an hriat thu te an rawn thlen miau mai a. Heng te hi Lalhranghlei hian a palzam lo hle a. A nihna takah chuan an khua hi ralin an rawn hnaih thut thei tih lah a hai tawh hauh lo. Khualval rawn tlu lut hlawl te chu Hranghle chuan a han thlek vut a, Anni hian thaw hluam hluam chungin thu hmanhmawh kan rawn ken tak hi min lo beng hawi hram teh khai Lalpa tiin a hnenah thu thlen an duh thu an rawn sawi nghal a. Hranghle chuan sir khata thu kun lup reng Ralthanga chu a han thlek zauh a, chutah a mual kil dangte chu enkual leh thuak pah chuan a eng thu chu nge ni min han kam hrilh duh tak chu ni. Hei nangni lah khawi khawmi nge in ni lah kan hre ta mai lo cheu a, lei do neihna karah zawng tute pawh hi kan inmelh ruk hrek hrek loh theih loh avangin khual kan inlawm ta lo deuh a ni e tiin a ngaihdan dik tak a sawi nghal a. A sawi ang tak hian lei do neihna karah zawng tu khua mah inkhual kai an ti tha ngai mang lo reng a. Pawihote hi Lusei lal khawthum laiin an thlawp bawk si avangin Hranghle ngaihdan pawh hi thil dik tak zawng a ni tlat a ni. Khualval pakhat zawk chuan Lalhranghle chu a mit zim ang sen sawn chuan a han chhoh thlek kar a. Chutah hawihhawm taka a hnenah hriatthiamna te dilin, I ngaihdan chu ka hrethiam e, Lalpa. Kan chin rawn thlen tur erawh i lawm ve nge na tur hawi a nih ka ring a. He thu hian Lusei tlang tin a luah khat ti tih nghal hial e an tih chu a han ti leh sap a. Hrangle chuan phawk deuh taka melhin a han thlek leh a. Chutah a vai bel pak tual pah chuan chutiang thu ngaihnawm te zawng hriat kan chak hun lai tak a ni awm e ka ti. Khawtin kan ṭhit riau hun lai hian chanchin duhawm awm lam hawi tur hriat tur a vang hle a. Kan naute ho lah ral ep reng rengin an hman hlel a. Tamah hriam nen an inlek nitin zantin ta bawk nen tute chin mah lah kan hriat tak loh hi a han ti zawi leh sup a. Vawngtlang khaw tlangval ral awia chuan a rawn thlek ve leh thuai a. Kan hnam lalte pathum zingah pawi ral ho lo thlawptute zinga lal pakhat Keisata hmuntlang lal chu a thih thu hi kan lam kal thu chu a ni e, Lalpa. Hmuntlangah hian pawi pasal tha pakhat Mangtawka chuan bu a khuar thu hi kan hre tawh thin a. Ani hian hmuntlang khaw pasal tha te nen rammua an chhuah hnuah lal hi a thi e tih thu hi kan hria a ni. He pawi pasal tha leh a kawite ruang hi hmuntlang khawtlak lam ngawpui hnuaiah an chhar hlawm a. Anni bakah hian hmuntlang khaw tlangval chhuak ta te ruang pawh an chhar nual an tih chu. Pawi ral hote ruang hi hmun hrang hrangah an tlu kawih zek zuk e an ti hial a. Heng chetna rorum tak hi Lal Darkuala khaw pasaltha Ramnua chhuak turte chuan an hmu a ni awm e, a ti ta a. Chu thu meuh zawng Hranghlei leh a mual kilte lawmna thu ngei chu a ni ta chiah a. An chira lo thu kun ngul reng Ralthanga lah a rawn phar chhuak ta hial a. Anni ho hian hmun tlang khua hi Hrumcheva te, Chalhnawka leh Zakula te khan an pan ngei tih lah an hre sa a. Heti hian anni pasaltha pathumte chu an han che na ta hle a lo ni tih pawh an hre chiang thei ta a. Hranghlei hian anni pathum hi a ngaihtuah riau avangin a lo sawi awl tawh lo va. Mahse tunah erawh tiang hian an chanchin chu a tha lam ngei a nih thu a dawng ta a ni.